Ko an chedong Final destination te kha in lawen ve to em amu noma mitam takinan ngai na a thina pumpel tuminan thei to ban chua a topa an pumpel mi alo ti anin she chuak le a amalte te in thina chuan ron man le ani kha kan hun alo thlen chuan thina hi pumpel thei ani lo mase kha kha chu siam chop phwa chopania atak taka chol lawa thina hi a thlen thei iringem West Bengal a Bangladesh border bula hian khotere ute a oma kumsang ni som paruka thil thleng chan kha ani chu khwa chuan me cheno pang pakhat kumkomi eni hi a chenga no pangti taka a chevela thil thleng chu angai ven em lawa engma ala she thiam tak tak lo bok an khwa po khoral muang takania khote le in lungrol takan ni bok mase khoi mun ma hi amuang ring thei bik lawa kan chunga chhiat na lo thlen hun tur hi tu main kan shelo kumtin in he khwa hian Durga Puja an nei china an kut ser ber le ro pui ber polani an pathian nu Durga Pual ku dania an thei to paro pui nan mang china kumsang ni paruka po kumdang ang thavin tuang takin an manga ku top ni po chumdang ang thavin nuam taka manan tuma thil lo thleng tur chu tu mai nan shelok lo hemini hian an khobo ruak chu a in thlak dang lam hloka thil mak in chan na chu ani an khwa chu a hma angin a ral muang to lawa an hlim wang lai takin thil rap thlak taka thlenga a hma an khwai na la ton ngai lo thilania kum upalam poina ngai na an shebik lo nuam taka kut ni to per mang turin anin buat saya pangpar nen halrim tui chitin reng nen chung tin chu phur takin anin buat saya bati te an chia kumkomi eni chuan kutlut na le a omzia po chu ala she thiam ve cha lo ma se a phur ve emema mitin mela chuan hlimna le phur na chu a chiar thiam ve ani a chul chula a chung te chu a pui ve a ma se chu tia phur tlang takanin buat sai lai la chuan cherry hian an kho chung chu lo khata arine mawangin an rimoi tumte po chu a re chapa mi zong chuan an thil ti lak lo lai chu an to veka puitling hau chu cherry lo chhuana lampan chuan an tlan khom ngal thil thlen na mun chu any day in a jang chuan minute rei lo te kal chi ania rawlthar pani thil poi mo da tura an chung ten an tir chu chak lian in suin a chil zuya a muna an thingal pakhat jok phei chu alu a chil pher veka a mel po mu tlak lo an khwa hi kho in ngei tlang tak in chung khat nai de uve kan ni hloma chhiatna rap thlak chu an tuar tlang hle a khwa chuan an ngui ngiai mai ani a tir lama chuan tu point chhiatna thleng ve palangin an ngaia accident thleng ve pal liao angin an ngai vek ma se a hnulama thil lo thleng le zel hian mi zong ril ru a hruai koya thil thleng pal reng anga ngai a har saviau to ani tha aliama a thleng non le ta an khwa chuan Tleirawl le rawlthar dang an chan beleta a kumsom pahnia changa kumsom pariat in kar te chunga chuan thil du omlo tak tak a thleng zuta a chang le tuya an tla hluma a chen in chunga changin an tla thla a chen chu an mu hlum deuh topa thil thleng pal anga ngai tur poin a huna in hnai ma a no pang hlir an ni le zel bok nen kumsang ni som pasari march thla alo her chwa chuan thil thleng ve pal ti poin an soi to lawa an chhia ni in an ngai to ani hemi thla hian nu pakhat pasal nei thar cha chuan apuma soi sel reng maya naw nei mai tur ani shima ma se thil dik cha lo chu a a chung te chuan damdoina man mo takin an shwaya chuta chuan naw mei chia chu shi sel takin a shinga engkim chu a chapa ngai veka an hlim hle naw te shi sel taka nei awangin a chung te po an hlim em vek ama po a in hliam na lawa a har chaveka ma se darkar thuma liam nu chuan a chan soi tur om si lovin a thiringot maya doctor te po in a chan soi tur mu malan shebik lo a malok point adam chaveka a fa chu pomin a hlim em kha ania inrin lok na po om lovin a thiringot maya ni inrin lok na omlo bokin an khwa chuan nun na dangan chan leta naute chu a shi sela anuero ho tur om talawani
chu chau chu ngai khatala ngai theania ma se ala top mai lo ni rei lo te nuwa chuan thil danga thleng le ta en chu school exam turina in buat saya a pencil le ama mo dang te la khomin a school be ka chuan a khung khom mol mola apa chuan ni danga a ti thinangin exer la turina chuaka ma se alo kir le chuan a mel chu adang em maya a thil du lo deuh mu a ang apa chuan a thil mu le share te chu a chung te ne na chuan a soita a eni cousin pakhat chekina sutlum te pahni chian chaber kha a thi ve chu ni in ama le ama a in ti hlumani a pindana alawin khai reng chu mu ania an chan chuak man to lo engma le khanut sia anei lawa shiat lok na po om lovin a in ti hlum ringot mayani a chung te chuan lungai na anei om puan shilawa a hlim renga no pangdang ne nanin fiam reng boka a in ti hlum chan tur engma shiat an nei lo enika zin thi nu lok chuan a thian pa tho an ni ang rual chu in ti hlum atum le a chuta chuan an ngai a tha thei do lo no pang pahni chakina sut hlum nu atanga an khwa thil thleng zong zong kha an soile neu to a tute mai po chuan an chia ani an ring vek lu an sun chol lawani bermaya thil thleng la chu arab thak tul soi sep po are main thil thleng danga om le ta tun chum chu ti pal thil thuwa thleng emo chet swal na emo po ani to lawa twal tha na ani an mani in chung nge ya an chung ko zinga mi nge na thata rawlthar pakhat chu akhuma thia charania angonga chuan re na nu ma a ombok apate chuan arwanga vamu masabera puitu tura zong wata mi in thil thleng an zo chuan engma hria da nei lo thuina chang ti chuan chu tiang thil bok chu a thleng chun zom zela Tleirawl le rawlthar chu an thi chun zom zela tha an ni zel bok zan laya zel an thia a that tu po an chen pui an chung te nge yan ni thin ma se an chung te an mani that tu te hian an thil ti lai reng an hringai lo twal that tu hian a tha chan tu romang engma atilang lawa in swal boy na nu ma omang po omngai lawa thil thlen thin dan chu amak em mai ani an khwa chuan khothim nuwa kongka po an hongngam to lawa no pangte po khola yanin fiam ngam to lawa an khwa no pang hlim nui ri na lwa kha chingkha are duk to a durga puja lai khan eng an chhia emo chu an khwa aron lut ani an ringot mai ani kumhni chung lakin no pang Tleirawl le rawlthar somni panga lai thi dan pa ngai lo tak takin an chana khote a chuan thil pa ngai lo tak ani en po chu adam lawa atira chuan thil ei swal wang vel mai ani an ringa ma se ni liam nual nuwa po zialama pan theilo a thil e apiang chu ange ilawe moti mai turania ani tel chuan a cher tuala adang emema angwai mai boka alandan ringo ta changpo chuan a cha ngoi tia shat theiani anu le pa te hlau thong chuan damdoina an shwaya test shang an neya ma se a result chu apa ngai vek doctor te po chuan makan ti emema damdoyan cho ringota taksalam ringot har sat na ni lovin rilrula mani an ringa enkol dan vakan shebig lo ama po chuan a taksa chu lua tu dang ano manga shiat na ane nge November thatop lamania mudri ngotani na wangin taksa chak vak lo chung chuan pangpar tuya peya kholai chu are dukto chutia pangpar tuya pek lai chuan thil mak de umai hi amoa plastic ni in nget tak hiana in chona thingkung lian tak bula chuan alawom a hlui mel to emema an chung ko thil chu ani lo ti a she thei makati dewa wang chuan shia chena chak emema thingzunga chuan alawin phuara uluk tak chuan a phuarna shui chu a han phela chu plastic chunga chuan lekha phek pakhat hlui to lampang chu alo oma a thil mu chu makati hle chu lekha chuan me pang deuh thil hi alawin ziaka anin map ni mai na chia room tinom na chu a in ang thapa thil mak deuh alawin ziak tel boka alaya chuan amma ala mu ngai lo symbol mak taka ombok engchung emo a anga
ma se engchong nge ania shelawa a chiar thiam heklo thil du omlo takani aring ve ringota ma se tu ne na ma ala soidu ri lawa a hmu du heklo ale khamu kha la uruk na riawa nei tlat bok nirei lote liam le nu chuan ani le ka jen chu an ron lenga an ti ti mai maya thingpuite anina chuti lai chuan em chuan ale khamu kha a she chuaka ada chadna a pindana jang chuan la chuakin ani hmu tir tum chuan a han lek kanga ma se chu le kha a phor chuak cha chu borua ka danglam ngala ani fanu akazen kumsom ni mi yom dan chu adanglam ngala chu le kha chu a shengal chat anui melte chu aral riai ya a chong mi alawa mitmeng phok shu chona en reng ringot khoya changa ane nge ti po azot lawa a shengal chat ringot mayani engma soilavin eni kota le kha chu a phi thak saka kongka a chuan tlan chuakin a chak thei ang ber chuan a tlan nal nala anu chuan ngai na shelo takina auzuya anu au na po zu enga ma ngai du lavin atlan chun zom zela dinatum lo reilaute nuwa chuan kudrua kin ron kir le a lekha chu aking to lo khale kha khoyange a the thang ti tu manan shelo a thil ti omzia an zo chuan alu a thing ringota zoite chuan chongchai top me ro u cholavin chongchai ro u ti ringota soi atu ka chuan mak tak main eni jing thau chu arela tram em maya tharuk chunga avoi khatnan chu ei chak na anei ve te miala lu hai luak chuak le nom sam lo na bo nei mi alavin chu a ei ta chewa a mang khan aron harwang le to chuna chuan pa ngai takin in fiam theile der to a avundang em te po kha are efeka a chak chale to ni damlo angpo in a om to lo me chenau pang doctor te point anat nan shiat lo kumchan vengo thilek leka damlo to chutia acha chuak thut chu an khwa chuan a thang chuak ngala makan ti hlom hlea in leng an nei zut renga thilpek te po an ron ken saka mu ve shim chu an cha kani mi zong chuan achunga thil thleng chu sha chian an cha ka plastica le kha om chung chang an shiat phei chuan mi zong in sha chian an cha ka anin le avela an zong ve sup mai anin chung le an huan te chu an handap veka en le khamu angkha anin le avela chuan an mu sup maya mun biru le mak dewa an munol mai a chen chu anin bul thingzunga te an bangkwa te an bungrokara te mu theilo tura uluk taka da chat ani ti a omna jangchona shiat le kha chunga chuan eni mu angkhan map ni om tak le symbol mak tak ala om veka tu ma ina om zia an shelo a chena chuan ran saru ro ni om tak thil mak tak atela samle la zai sen te po an mutel eni ka zin ama inti hlumte chung po khan an ina chuan an zong vea a inti hlum na pindana chuan chutiang le kha chu an mu ve a an pindan kila an char a in ziak na pen tui rong le a chunga thilin ziak dan chu a in ang deuh veka chutia anin le avela a om ngot chan chu tu manan shelhom lo Tleirawl le rawlthar mak taka an lo thi to na ina te khan an hmu hloma thi an lo om lo na ina po an hmunwal bok tam tak chuan an zir chianga a chen chuan pui thiam te an pana ma se tu main an zo na chan na chu an hmu thei chuang lo a chen chuan black magic ani an ringa an khwa chu tu emoin an chia alo in a doi ani an ringa ni an rin dan hi lo dik te reng po ni se tu ti nge ni ta ang enge ati chan an ina alo om ringot dan po chu tu man an shelawa an hlau hlom em ringot maya chiatna enge mo tak chuan an khwa chu aron bituma chiatna na satak an to pha ani lekha an hmu chua an tiral nuwa chuan khang chiatna mak tak thleng chin kha are mak to a tu ma na omzia tun thlengin an la shelawa thil mak ve deuh chu ani ole tunjuma chuan khati zong kha ani le ri phota min lo ngai thak saka wangin kalom emema
ka video te ingai nat zong ania ka channel hi min lo la subscribe sak lo ani chuan khongai takin min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia